ruh no no chhuak a. Bung sawmna ziaktu Sangtea Renthlei. Thilawm dan an han hrilhfiah chuan ngawi zui vang vangin, A ni tak emaw? Ka hrui zik kheh kha ka tui a hal riau mai a, lui ka pawh dawn hnai tih chu hre reng mah ila. Khalai hmuna tui va mit lo tling fim kak mai kha ka it thlung ang a, ka in ta kha a nia. Chumi hnuah ka inzawh atang khan dik loh riau dan ka nei a, ka lu a hai chhulh a, ka luak te a chhuak deuh nghulh bawk a, a kal chu ka kal zui leh tih ka hria a, ka vai ruai a, ka mit chhulh a, a bak chu engmah ka hre zui ta lo tiin a thil tawn chu a han sawi zui a. Bawlpu Satinzawla chuan, Kha, tha takin i lo harh chhuak leh thei a, a lawmawm hle mai. Rumvunga zawng awm lo se, kan tan tih ngaihna awm dawn hauh lo va. A chhan pawh kan chhan thei lo vang che, tiin thil awmzia chu a han hrilh zui a. Pu Tawna leh a chhungte chu Rumvunga chungah chuan an lawm thiam khawp mai. Chutia Pu Tawna ber a lo harh chhuah leh takah chuan mipui lam pawh mahni in lamah ṭin darh hlawmin mipui an ṭin hnu chuan Pu Tawna nupui chuan an arpui tui lai chu a va ṭham chhuak a, Talh zui nghalin Bawlpu Pu Sathinzawla chu haw an phal ve ta lo va. Rumvunga te in lamah Pu Tawna nupui chu a liam zui nghal a. Rumvunga chuan an inah chaw lo ei ngei se a duh avangin naupang pawh tir lovin amah ngei kal ta kha a ni bawk a. Rumvunga chu a lo kal duh loh mai hlauhin a thut chilh zui chat mai si a. Rumvunga tan pawh ṭan zel ngaihna a awm lo. A pu in, Room ah han kal tawh khai. Mi in duhsakin chawi an sawm che a, an nghak reng che anih kha. Ṭan tlat tur pawh ni ngai lo ve. A lo ti ve leh zel tak bawk si avang chuan Pu Tawna nupui chu zui chhuakin Pu Tawna te ina chaw ei tur chuan a chhuak zui ta nge nge a. Pu Tawna te in lam pana an kal lai chuan An luh ka tlang sanga luai la zar seng mek chuan lo thlir rengin Rumvunga hawi kual nen rin loh deuh maia an mit a intawng thut mai chu mitdel englo khawihsak an sawi ang maiin an phu dun zawk a, an inhawisan rang kher mai. Rumvunga te chu kal liam zuiin Luai chuan a thlir zui vang vang a, Rumvunga chu lo hawi let turah pawh a ngai lo hrim hrim a, Mahse, Rumvunga kal liam tur chu rin loh deuh maiin a rawn leh hawi leh ta thut si a. An mit leh mit bawk chu intawng fuh lehin tun tum zawng an innuih tawn ta se a. Pu Tawna te in a thlen chuan Pu Tawna te chhungkua chuan an lo lawm thiamin lawmthu an sawi mawlh mawlh reng a. Rumvunga mizia erawh chu tianga mi inlawmthu an han hrilh chiam mai te chu A dawnsawn dan thiam lo chi a ni a, a chhan ngaihna tak pawh hre lo chuan a thu ngawi reng ringawt a. Lawmthu an sawi cham chi mai chuan a awm a ti nuam lo lek lek zawk a, mahse mi a chunga an lawm a, lawmthu an sawi ni na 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 zawng a tuar chhuak ve thei hram e. Chhaka chhuaka thlang a liam thin chung tur ni khian hringfate nunah danglamna a thlen fo va. Thenkhat tana ni tha a chhuahpui laiin thenkhat tana lungngaih ni leh he ni hi lo thleng ve lo se aw tih a kurpui vawng vawng tham khawp a ni tha lo a herh chhuahpui ni pawh a lo thleng thin a. Thenkhatte hlimnui thawm thang vel karah Lungngaia tap rawi rawi thawm hriat tur a awm fo va, hei hi hringnun chu a ni a, mitinin lawmni kan tawng ang bawkin lungngaihni pawh thlasik anga khel lovin kan nunah a lo thleng thin. Chawngbuh khua hmelma kut a thliah a awm tawh hnu, lungngai rum thawm chhuah mimang ang chal chang rawl chhuah tawhtu khua ngei chuan Chawngluai khaw thar satin chutah chuan rahbi thar rapin nun bul an han tan leh a. Leirem rapin parfung chawi leh turin a kuhmum a insiam tan mek a niang tih rin thei turin Chawngluai khawtlang nun pawh a nuamin an pem thar te lah chuan rilru dang pu hauh lovin Chawngluai khawmi leh sa hlun zawk te ang maiin Chawngluai khua chu ka khua ti a chhal ngam ngat tur khawpin An rilru a nghet sa char mai hlawm a, an tawngkamah reng reng pawh. Khua pawh nei lo, mi vak vai mai mai kan nih laia min lo tuam hlawmtu tluka ka khua tia chhal tur dang kan nei chuang lo, an ti mai zel a. Chawngluai lal Lalhleia lalna hnuaiah chuan lungsi thlapin an awm nghet charh mai hlawm a ni. Tunah chuan mi leh sa an lo tam ta deuh bawk a, luahlum loh khua ang maia khawlai dung reh ṭhip ṭhiap ṭhin. Chawngluai khuaah chuan mihring thawm pawh hriat tur a tam tawhin zan lama naupang tual chai thawm han ri nak nak ṭhin te chu a lungleng zawng a ngaithla duhtu tan chuan Chawngbuh khawhlui ngaihtir tur chan te pawh a chang thei lek lek zawk a. Kha chen tual chai tur naupang ti a sawi tham pawh nei lova lo awm tawh tan chuan naupang tual chai thawm mai mai pawhin ngaihtuahna a hruai thui thei viau awm e. Nipui ni sarum rut leh fur ruahpui sur tluk tluk ten mual an liam a, lo lam buh te pawhin hnah no chawiin rah chhuah tura insingsa tan mek tawh hlawmin Hui chhuk thlifimin a chhem zawng te chuan buh hna te chu a inchhawk awlh siau siau hlawm a. Thlai hmun lama bawkbawn lei tha laia ṭo fuh te pawh lo par pawl raih tawhin chumi par tlan khawimu leh khawichhur te chu an thlawk thum vut vut mai bawk a. Lo lam hna awl lai a nih avangin lo lama chuangkai thawm pawh a reh duk mai hian a hriat a. Pa thenkhat in hmakhua tuma lo lam chuangkai te erawh chuan buh seng hunah an mamawh ngei ngei tur fasuar leh buh zem te siamin a khat tawkin mau an sat ri leh karh karh thin hlawm a. Rawlthar nun an tem ve tan chauh tih atanga harsatna leh buaina hlirin a um zui nghal. Rumvunga bakah Chawngluai tlangval te tan chuan chutiang hun thawl leh hun hlimawm duh duh lam hawi zawnga ke pen theia an han awm ngawt pawh chu hahdam hliah hliahna tham hi a ni ve reng a. Favang boruak thiang nuam zet mai leh zan boruak thiang vuk mai hnuaia zawlbuk chuangkai tura an han kal te chu Rilru lamah delhrittu nei lem lo an ni bawk a, an pheikhai a zang vah mai hian a hriat a. Rumvunga'n Zawlbuka chuan kai lai chuan Thangbawnga chu Zawlbuka hahdam zeta lo thu awn diai tawhin Rumvunga'n thuthmun a rawn rem fel ve hnu chuan, Rumvung, hei kumin chu favang awl len hun rilru zangkhai takin kan hmang liam ve thei dawn a ni awm hi maw? I ram chhuak teh ang u. Tiin a rilru a thil awm chu Rumvunga'n thut hmun a han rem fel rual rual chuan a han sawi chhuak zui nghal thuai a. Rumvunga chuan, Ka rilru in ka sawm ang che tiin ka lo ngaihtuah mek zawk asin. Ram chhuak rual kan nih ve atangin vawi khat mah sapel zawng hian kan la che chhuak lo reng reng mai a, naktuk a em ni kan chhuang? A lo ti let ve nghal zat mai a. Chutia rum vungan a rilru ang chiah a lo pu ve a ni tih a han hriat chuan Thangbawnga chuan, Naktuk pawh ni se ka inpeih sa thlap mai. Naktuk a ram chhuak ve duh in awm emaw chu? tiin a han au zui lang lang a. Zawlbuk chhunga lo awm tawh sa tlangval sawm vel chuan kal ve an duh thu in an lo chhang nghal thuai mai hlawm a. Thangbawnga chuan, Sawm bik leh tih bik pawh kan nei lo ve. Naktukah tukthuan ei khamah kawtchhuah lungdawhah kan innghak khawm dawn nia. A duh leh hman remchang te chu kan inzui liam hul hul mai a niang chu. A han ti zui a. Hun rei lo te chhungin a tuk a ram chhuak tur chuan rilru an siam fel zui nghal der a. Indo leh inrun, hmelma te chinchang ngaihtuah leh ngenmu leh chempui hmahriam hmachhawn zawnga chet lak ai zawngin a phurawm deuh ngei ang le. A tuk khua lo var a, tukṭhuan ei khamah chuan Chawngluai val ramchhuak tur te chuan kawtchhuah lungdawh lam an pan zui ta hlawm a. Zan lama Thangbawnga tawngkam han chhak chhuah khan a zir bawk a, ram chhuak tur ten kawtchhuah lungdawh an han chuan kai kim meuh chuan 20 an tling dawn thuak mai. Thangbawnga lah chuan, Umm, kan thlen chin chinah a ri hulh hulh mai ang aw. Tlem rik reka khawsak ai chuan a nuam zawk daih ang, a lo ti awlsam leh et mai a. Rumvunga pawhin an tam deuh chu pawi tihna pawh a nei lem lo. Ramchhuah leh sangha vuak nikhua te pawh a niang chu. Tam dul hian an saka leh sangha man te insem leh a ngai thin si a, mi pakhat chan a tlem duhin Mi 2 khat lek tana hlawhtling tia inchhal theih mai kha a insem tur te tam deuh chuan hlawhchham a haw a awl riau mai a. Hei vang hian pasal tha tam tak chuan tam dula ram chhuak tur inzui te hi an duh chiah lo thin a. Rumvunga rilruah erawh chuan tun tumah hian an lo hlawhtling kher lo pawh a ni thei a. Mahse, Chawngluai tlangvalte lungrual taka ke an pen theih hian an khaw hmakhua zel a ni tih a hre chiang tlat a. Chuvang chuan tumah han inhnar pawh tum lem lo chuan Chawngluai khua atanga chhimchhawng lam Hriangpui ngaw an tih lam chu an pan zui ta a. Hriangpui ngaw hi a hla lutuk lem lo va, Chawngluai khua atanga chawhma kal zen zawn chauh a ni bawk a. Hriangpui ngaw an chuan kai hnuah pawh Mi 20 thuar tham han riah theih mai na tur chu khawthim hmain an peih fel hman diam a. Buk te an sak fel hnu chuan Rumvunga chuan, Eirawngbawl lam chu kan indaih deuh bawk a. Buk chawhmeh tur tal kah tur an awm mial mai thei asin. Buk chak mual vel khi ka han hrut ange. A han tih chuan Thangbawnga pawhin, Kei pawhin ka rawn zui ve ang che. Lo ti ve thuaiin. An thian dun chuan sate nau deuh pawh tawn fuh tur an lo awm beiseiin silai puiin an chhuak zui ta a. Buk chhak mual lamah chuan chhovin mual pangper tawn tawn hrut tur chuan an inthen zui leh thuai a. Thangbawnga nen an inthen hran hnu chuan hma lam panin Rumvunga chu a kal zui thauh thauh a. Mual pangper awi tlan hrui zik tual ṭo hmun chhana a han ding chhuak chiah chuan A hma tuikuk reraw kung bawh chila sakhi pachalin reraw rah tla a lo ei mek chu a hmu thut mai a. Reraw kung hi ka hria, a chunga tuikuk reraw kung a tih hi ka hrethiam chiah lo a, tuikuk reraw te hi a lo awm a nih chuan ka hre lo va, a ziak angin ka rawn chhiar ta mai a ni. An paih dawnin tih dik loh ka hlau deuh bawk sia, comment lamah a dik kan hriat chuan min lo hrilh mai dawn nia. Chutia a han kai chho chiah chu Sakhi pawh chuan lo hmu ve nghal vatin rang takin a inperh tho at a, a tlan a tlan chhe mai ni lo. A bawhna reraw kung bul atang chuan inchhung chen dawn a sangin a zuang kang nghal zawk mai bawk a. Chutia a zuan kan lai chuan Rumvunga pawhin a silai chu lek kawh ve nghal zatin Sakhi chu leiah a lo tum hman ve leh chiah thung. Rumvunga chuan a nghak zui leh dat a, a rin ang ngeiin Sakhi chu a rawn zuang nawn leh ta ngat a. Chutih lai tak chuan a silai chu hmet puak sen zui zuaiin Sakhi zuang kang lai chu a thlep hnawk a, a ring lei a bil zawngin a tla tawm thla zui hnawk a. Rumvunga chuan rang taka pan thla zui nghal thuaiin a thlang deuha sakhi pachal lo let ngat mai awmna a zuk thlen chuan sakhi pawh chu a lo thi fel der tawh a. Ramsa lam hawiah a silai vawikhat hmeh puan amah ni se, mi kut themthiam leh kut ngil a nih zia langin sakhi zuan kan dan en ran chungin a zak dawh tak a kah tum kha a ni a. Sakhi zak dawhah tak chuan silai muluhna a kaw phawr mai nghe nghe a. Chutia Rumvunga kalna lam atanga silai a rawn puah tak dur avang chuan Thangbawnga pawh hma lam pan zel lova rawn letin Rumvunga'n a sakhi kah a lo dinchilh mek lai chuan a rawn thleng phei ve leh der tawh a. Rumvunga chuan lo be vatin, I va rawn thleng phei hma ang reng ve, i la kal thui hman lem lo a ni maw? Ti a lo be vatin, Thangbawnga chuan, Kal thui lutuk lo ve, i silai a puak ta si a, hnaivaia ramsa dang han beisei chi niin ka hre lo va, ka rawn let leh nghal mai mawle. Kha sakhi pachal i lo thal reng mai a ni maw? Kan hlawhtling tawh lawm mawle, ti a lo chhangin Rumvunga chuan, Nia, kan inthen hrang chauh tihah khan ka han tawng fuh nghal mai alawm mawle, ti lo chhang let ve lehin amah Rumvunga bawk chuan, Han zawn tham em a ni si lova kan pu mai ange, nang zawng i pian a dawl dang deuh a, Min rawn zui mai rawh aw, tih pahin a han nui zui hak a. Thangbawnga pawh chuan Thahruiah Rumvunga a tluk loh zia a inhre chiang a. An zawn dawn lo a nih rau rau chuan Rumvunga chuan a awlsam zawk dawn tih a hre chiang a. A kaptu mah ni se Rumvunga'n sakhi a put chu pawi a ti lem lo. Amaherawhchu, Rumvunga silai erawh chu a ah sak ta thung a. Buk lam pan chuan an inzui haw leh ta a. Ni tla fela khua erawh a la thim lo tihah an buk chu thleng thlain, Chutia rei pawh thang lova sakhi pachal ki tha zet mai pu a, Rumvunga leh Thangbawnga buk lam pana an rawn inzui haw an hmuh chuan buk a lo awm Chawngluai val te chu an lawm thiam khawp mai. Rumvunga lam chu rawn panin a sakhi put chu An put chhawk zui thuai a, sakhi chu buk kawt zawlah nghatin rei pawh a puma hmuh tur a awm lo. A vun an lip zung zung a, an chan darh zui nghal thuai a. Kan tam tham deuh si a, chawhmeh a siam vek tur. Kan van nei anga sa dangte pawh kan la tawng fuh ve leh turah beisei ila. Rum vungan a tih avangin sakhi pachal sa chu rep then pawh nei lovin an bel ken zinga a lian lian pathumah chuan an chhum a, a chek pawh bel dangah chhumin zanriah chawhmeh atana hman hman ngei tum chuan an chhum khu zui vut vut a. Lenglen hun dawn thuakah an sakhi sa chhum pawh chu a hmin ve ta a, Hluili a inthen darin hlui tin maia sakhi sa leh a tui hang bakah a chek chu an hming kima inchhawpin duhtawk tak meuhin chaw an han ei zui ta a le. Tlangval ṭhe ṭhaw an ni bawk a, an chaw lak pawh a ṭha tlangin lei ṭha hmun min ang hiau hiauin an hma a chaw chhun vum chu a phai thla duak duak mai hlawm a, an puar tlang hle a ni ngei ang. Chaw ei kham chuan tumah thu tung peia ram pawh awm lovin nghen chhan tur an zawng zui ruai mai hlawm a. Mahni pum lo zut hauh hauh tawk leh inthiar tura buk piah lam lo pan mek te pawh an awm nawk mai. Chumi zan chuan rei pawh meng lovin. Sarep ur tur an la nei lem lo bawk a, zanriah te ei khama puar zualpui an han thut rem hnuah chuan mu turin an inbuatsaih zui ta a. Rumvunga leh Thangbawnga chu khaw dang ang chu ni se, tlangval chhuak zawt upa te tirh ang anga la awm mai tur rual lek an la nih laiin, Chawngluai khaw tlangval te zingah erawh chuan a upa pawl an nih phak avangin Chawngluai tlangval te chuan hotu en in an en lo thei lo va. Eng emaw tia an lo chet ve pawh phal lovin an thut tir diai diai mai a. An ni thian dun chuan han duh lo viau dawn pawh ni se, Lusei tlangval rilruah khawi lo kal leh Nih ni khua a aia upa te zawk zahna lantir tur te a zirtirna dawnga seilian vek an ni a. Chuvang chuan Rumvunga leh Thangbawnga pawh kum lamah chuan la upa lo mah se, upa awma an awm a ngai zawk a ni. A tuk khua lo varah ramchhuah ni khua hi zawngin silai keng ve lo. Nungzuitu tan chuan buk lo nghah bak chu tih tur a awm vak thin lo va. Pasaltha te hnung han zui zel ngawt dawn se thawm ti tamtu mai mai an nihna chen a awm a. Rumvunga leh Thangbawnga bakah tlangval dang pathum silai thawhchhuah puite chu mual hran hranah an inthen darh a, Mahni zawh mual theuh suar tluan tur chuan an inthen zui ta a. Rumvunga pawh a kal harsa ber tura a rin a mual hla ber lam pan chuan a liam zui ve ta a. Hriangpui ngaw hi thinghmun leh mau hmun inpawlh niin thinghmun chinah riahbuk an sual ta kha a ni a. Rumvunga kalna mual lam erawh maupui hmun niin Mualmawng lamah Tuipawl lui a luang a. Tuipawl lui hi lui lian lutuk chu ni lo mah se a kam zawl nei tham ve a nih avangin helai Hriangpui ngaw a ramsa te tui tlan ber leh a kam zawl vel chu ramsa lian zawk ten chawlh hahdamna atana an hman ber a ni a. A kam velah pawh sanghal, sazuk leh saihnu thlengin a chiar dep dup mai. A zawh tur mual lam pana a kal mek lai chuan tuipawl lui kuama sai rual tla thawm chu a hre zui ta a. Tuipawl lui kam changel hmun lam atanga thawm chu lo chhuak a ni tih a hriat chian avangin chu lam pan chuan chak takin a kal zui nghal pur pur a. Chutia hma lam pana a kal mek lai chuan ramchhuah leh sai meuh han hmachhawn tura tawn hriat a la nei loh zia lo langin hmanhmawh taka hma lam pana a kal pur pur lai chuan a rual zinga tla ve lo a rual ho tlatna leh. Rumvunga inkar changel hmuna ngawi renga lo awm chuan hma lam pana kal mek Rumvunga chu a rawn phin thut mai a. A sir lam atanga Sainawn rawn invai phei vuai mai a hmuh rual chuan Rumvunga chu a sir lamah a petek zui nghal nawlh a. Sai chuan a rawn la fu hman tevin a nawn hmawr lam chuan Rumvunga chu a rawn vai thawi thuak mai a. Sai te hi ramsa lian an nih avangin che muang deuh tuatin lang mah se, han hmachhawn a ralah chuan an che muang hran hauh lo tih Rumvunga chuan a hrethiam nghal mai. A sir lama phe vuai a hmuh rual khan a insaseng zui nghal kha a ni a, mahse Sai khan a nawnin a rawn man hman thuak tho mai kha a ni a, chutia rum vunga han pe tek nawlh chu a nawn ti ding vah chung chuan a rawn pan zui leh nghal a. Rum vunga chuan a silai chu rang taka la thla nghal vatin Sai lu ah chuan a han tin vang vang a, mahse a lu a kah ngawt chuan Mi titi atanga a hriat tawh danin Saite hi an lu a len aiin an thluak a te a, chu bakah an lu ruh a chan em avangin an thluak pawh tura kah hian kah sual awl tak a ni an tih chu hre chhuakin a silai chu a lek hniam thut a. Saiin a rawn man phak tep tihah chuan Saikhup ding lam chu tin zawnin a silai a hmet puak zui nghal dur a, chumi rual chuan a zuang sawn leh nghal dawr mai bawk a. A awmna hlui zawn chu Sainawn chuan a rawn vai phei pawp mai a, Rumvunga chu lo zuang sawn hman lo se chuan a rawn man fuh hman ngei ang le. Mahse chutia a nawn a han vai phei puat zawhah chuan Sai pachal A ngho pawh ban chen dawnah sei chu a awp zui rawp mai a. A khup ruh silai mu in a fuhna avang chuan a che sawn hlei thei ta lo. Rumvunga chuan hmanhmawh takin a silai mu chu a han sawh leh zung zung a. Silai mu a sawh zawh rual chuan a silai chu lek kawh zui nghal zawtin sai chalah tak chuan a kap zui leh dur a. Sai pachal hawi kual vual vual lai chu a kun hniam ngawih mai a, mahse, Sai meuh zawng chuti maiin a hnuk a chat hauh lo mai. Rumvunga chuan silai mu chu a sawh leh zung zung a, a vawi thumna atana han kah leh chuan Sai chu a tlu zui ta huang a, a Sai kah chu a thi ngei a ni tih fiah turin a han kal hnai a, a khupa a kahna khan Saikhup ruh chu deng keh thawtin a lu a vawi hnih a kah lehna pawh chuan a thluak a lo pawh ve ve hi a lo ni a. A sai kah chu tlawh chhanin a han ding vang vang a, vawi khat a ram chhuahna ah chutiang salian a kut zalah a han tlu mai chu a lawm ve ngiang a ni tih a hmelah chuan a lang reng mai. Meizuk te han siam zui leh te te in, chumi hnuah chuan a thiante ko khawm turin silai a han kap zui leh dur a, a nghak zui ta vang vang a. Mual dang zawh a kal ta te pawhin rumvunga silai vawi thum han ri zawn dur dur leh tlem a chhangkhat deuh a han ri zui leh dur chu hria in silai rikna lam pan chuan an rawn kal zui ve nghal thuai a. An buk atanga mual hnai bera kal tan phei chuan tuipawl lui kuam chu rawn pan vang vang tham hi a ni ve reng bawk a. Vaibel bengkhat rum vungan a zu zo hman tawh tihah chuan tuipawl kuam rawn chhuntu mual dung hniam te, Tuipawl lui kuam a rawn chhuak thla tep tawh tih hriat tak hian hnai ang reng takah Thangbawnga chu a rawn kuk zui ta rai a. Rumvunga chuan lo chhawn vatin Thangbawnga chu a rawn lang zui ta thuai a. Chhunzawm leh zel tur.